Manipura in kana chuak thawm te in le lo hal chung chang te kan hria a eng tiang takin nge chiat na thlena eng tin tak nge zo na thak ten an tor na sat tiro tun thlengin media lama mu tur a om me ulawa an kho hal te kha eng tin nge om tak zel ti te po mu thein a om mu mal ngai lo wane hei hi meitei lamin an thup tlat talo nia news agency pakhat The News Minute te chuan tlo po antum na a har sat na an to dan anti chuaka meitei ten thudik hailan an hlaudan chu an report atang hian achiang mai ome an chuadan ngai in tarlang te ang Cycle Division Kangpokpi District a kuki khuwa te an halatangin thlanni aliam to ma se heng khuwa te hi journalist te tan chuan tlo po theilovin ala omreng he buena hian meitele kuki te soidan arang tlang puya chuwangin media te chuan ven himna na thok tu te tangin thil thlen dan dik tak hreturin an thu riat te an nem nge choka ma se tun buena hian security force te hi tran lam nei anga chua an ni na satawangin eng thil chiang nge thleng ti a hmuna fin fiat luk om lowane thil boi thla ke ro chu tharum thona chuana hmun te hi tlo hlei thei anilowa kalphal lo ti thu pe kom lo ma se konga ping tlat thunga adang tu te chu meitei mi puile nu ho mera pai bis te ania heng khuwa hian tu ma an lu lo nan le sipai ten media te an pui lo na turin ma an la ne cycle division hi tloa thilom dan dik tak hriat chhuwa tuma chui kan duwa ma se tlo ero thil theilo tlukane heng khuwa hian thlani liam ta khan in kana achuak na sain kho enge mozat halania nun na chan po anom nuwa lani kha reporta landan chuan juni som pahni khan he sub division nuaya kho som te chu beile hal ani to h copy bunga tanga in tranin chumi hnuwa khamen lok chulo phai nuam aigejang thambole khodang te akang kai zela chiat na nasatak kathleng ani kha official te chin chiadanin meitei lama mi pakwain nunan chana Manipur police te chuan poi khoitu te chu kuki helte ninan soi chuak boka ma se kuki khorwai tu te chuan juni som paruka khan thu chua siamin hei hi thudik lowani antive thunga kuki khuwa an khomi puiten antlan san to meitei mi pa hovin engen ronti heng meitei kalfilor holaka invenatan volunteer te chuan silai me puabak lo chu du thlan turan nei lo antia kukilam hian in kana chuak le tharum thona thlenga hian media ten thudik lo an chuana satawangin a hmuna tloa thilom dan dik tak hrechiang tura an du thu te an lo soifo to thrin chuwang chuan thudik hretur hian august ni sompanga khan heng khuwa te hi kan pana ma se meitei hovin kanlu an phal lo thung nong sum khuwa imphal atanga kilometer som thum vela hla meitei khoveng him tura in volunteer te chuan min lo tidinga khopi bungle khamen lok chevela media te in kal theilowang tin min lo dang engwanga kaltlang theilo nge kanni tia kan zo chuan Manipur Police Commando te hne na tanga phalna kanla ka ngai thu min lo hrela minti din na hmuna hian police officer pakhat taron kala anelom te chiam lo Myanmar tanga ron kal helte noma anlo ka phlum phia rangcheu tin aron outwar tuara tu tenge chung helte chu tia kan zo chuan kuki ho tin min chang heng khuwa kan tlo theilo tur hian khapna thu pek engma om lawa ma se meitei volunteer te chuan min ron hualin heng khuwa kalahim lo thu min thrila en hlatna nen tlanga bankar te min ko muin khing te khi kuki helin khuarna ni khi tin min thrila ma se ni na taka chuan chung bankar te chu Indian Army hnuaya Gorkha Regiment te in khuar na zo kalonia mi pui an lo pung khom zel khopi bunga kalmin phal sak talova chuwangin tlanga kan lon chawa
bankar min ko mulama khan kan kalta a Gorkha regiment te anlo om an officer chuan a chevela bankar dangte po an mani ta timin thrila kan khotlo du te tlolo turin thupe ka omlo ti soibokin engwanga tlo harsa nge ni ti ai ro chuan channa min pe theilo thung thu dikriat du te hi official chuan dan kan ni lawa an official ro chuan phalsak lo bur kan nia official te hian achan an soi theilo bokane hetiang ani ta ka wang hian chingdai khuwa Gorkha regiment le CRPF te omna kan kal le a mera pai bis thren khatin min lo ti dinga kan kal chan te min lo zotin kan lir theile kan ID te minen dik saka antrong kan thiam lo wangin nu ho hi anron pungkhom ngal thua ya karlova mi somru kan chuang ta ome Gorkha regiment officer patni anron chuaka nu ho hian kan biak theilo na turin min hual thunga officer te poin an hlau nge ni min biak an tum buai talawa heng nu ho hian vai trong le sap trong an thiam lova biak cheu min phalsak lo an trong ni lova kan in biani chuan journalist te kan puya an ngai lenga chu kan du lem lo tin officer pakhat chuan soya officer dang le chuan in kaltumna hian kalphal lo na awm lowa amai ro chu ven himna kan pe theilawang cheu tin min ril thram boka phone in sipai officer pakhat kan belea in kana chuana hmuna hian borua kala trang hlea chubaka chuan khua an halfai deuh veka silai keng volunteer te an la in kap fo nunak phei chu relief camp a anom deuh vek to timin thrila cycle chevelami relief camp a omte kan hmuwa atamber chu jun thalai hola tlan chuak te kha anni phainu ama cheng thin pakhatin min ril danin khoin naite te kan ni hloma khopi bungan hal chia khan a thenom khuwa te chu nikhat thil thuwa kanin thiar chuak hloma tam tak chuan thomno hak thlak po kan lahman lo kapasale ro chu volunteerin he khuwa hian awm meka intlo du khuwa te hi an hal fai vek to engma muturom to lo khopi bungan hal nuwa khan ni chung lekin khokwa chu an hal ral ngal der atia khodanga mi te poin an khuwa chu an ron bi tum le turani ti hrein nu naute anin saseng ngal thu tele mi patam ber chu khoveng him tura anin volunteer thu te an soi hlom bokane hetia kan tlo du khuwa te tlo phalsak kan ni lo chungchanga hian kuki activist te chuan meitei ho hian thup du an neya chu wangin tlon phal reng nang cheu tin min thrila Kangpokpi district a khotlang hruai tu pakhat poin kalan phal lo chan chu heng khuwa hian engtiang chi in nge an chet na ti te ral thuam thatak tak ne na an chet na te kha in mu pui an du lo tina ni bere min ti ve boka kan khotlo du drona athla an lak te min hmuwa athil min hmu hi aninge yem ti phei chu kan fin fia theilo mase khopi bunga sipai lawam to pakhat chuan heng drone footage te hi kan khotlo du te omdan nen ainang hle ni na soya meitei ho hian thup duan nei te poni mai thei chiang takin kasoi thei chi alo ati tinan ziaka an report atang hian meitei hovin kuki khuwa an beina te tlo an hlaudan tele thudi kan thup dan chu achiang mai ome heti lai hian nimina zohna thlak mi pathum te rong taka tha anni chungchanga Kangpokpi district a nimin levoin khan nu hovin lungoi lo na an lantira National Highway True andanga tlangrama Assam Rifles te daluan ngia tane hei hi chan pakhat chu mi pathum te rong taka tha ani ma khan an chevela Assam Rifles duty te chu an in thiar chuaka helai chevela hian security force anom mi alawa chu meitei te hian chet na rem changa an la tachat nianga yania hebaka hian nu ho chuan chief minister in Independence Day ya thilthenga hian in ngai damin i theihngil tawang in remin inung tawang u ati nuwa
hetiang poi khoina rap thlak tak mai a thleng le ngal chu an dem thu an soi bokane meiteinu hovin kumsom thum chuang noran lo huai hot khum to AFSPA chu arang theyang bera man le an phut boka kotu poin AFSPA hi imphal phai ruama man le ni ro se antive nge bok kane